A fel hi kan ngaihven em? Ziaktu Sangte Ronald, Mathaia bunga chang ruk, felna a ril ṭama tui hal te chu an eng a thawl e, an la tlai dawn si a. Pathian thu chuan Krista chu kan tan finna ah te, felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te siam a nih thu min hrilh a nih hi. Krista a felna chu zawng lovin min siamtu tih lawm tum ai chuan a siam mihringte tih lawm a, a siam zawkah lawmna te lungawina te kan lo zawng thin a nih zawk hi. Krista chu a ring apiangte tan felna an hmuh theih nana dan tibangtu chu a ni si a tih kan hmu a ni si a. Kan zawnna a dik loh avang hian ti tha a kan inngaih changin thiam kan inchan a, ti tha lova kan inhriat changin thiam loh kan inchantir leh thul mai mai thin. Kan mihring hlui Kraws-a khenbeh a thi tawh feltir lo tum hian awmzia a nei thei ngai dawn lo. Kan thlarau rilru leh taksa damna leh tlaina ber hi kan Lalpa Isua Krista a rinna nghah hi a ni. Ringtu chhunga thlarau thianghlim cheng tawh chuan nun hahchawlhna min pe tlat si a. Krista a a fel chu kan ngaihven leh duh tak tak a nih thin loh avang hian kan rilru tih buaiin a awm fo thin. Lalpa chaka amah pan duh tak takna nei si lo, hremhmun kal hlava vanram luh ve duh tho si hian kan rilru hi tih buaiin a awm fo thin. Thu tak chu hre thin mah ila, min ti sawt si lo. Ngaithlatu tak tak te nen rinna a zawmin kan awm loh avangin khawvel hipna lama kal chu kan awn tlat zawk thin avang hian felna chang tura tuihalna hi kan nei thei miah thin lo a nih hi. Pathian duh tak taka chatuan nun chang ngei tura Krista pantute hi tih tlaiin an awm thin. Chhandam tawh, chhandam mek leh chhandam tur niin hriat tawhna atang chuan he khawvel thilte hian an thinlungah hmun a chang tak tak thei tawh ngai lo. Hmathlir eng tak chatuana awm tur chu an thlir tawh tlat si a. Pathian chuan anmahniah thlamuanna khawvelin a pek ang ni lo, a pek tawh vang a ni. Chumiah chuan hlauhna te a bo tawh thin. Inkhawm te, Pathian thu lama inpawl khawmna neih leh camping luh te hi a tha tih hre reng mah ila, sual lam kan rilru in a awn tlat zawk avang hian tui halna Pathian thu lama rilṭamna hi kan nei mawh hle a nih hi. Hre mah ila kan hriat te rinna a kan awm chuan si loh chuan awmzia engmah a nei dawn si lo. Pathian hnaihin Lalpa kan biak tam a, beiseina nena a thu kan ngaihven tam hi a pawimawh khawp mai. Kan Pathian hi a tha em mai a, kan chungah a dawh theihna a la ti lang leh thin a ni zawk a. Hun tha kan neih lai hi a bawh pelh theiin kan tlai thei a ni tih hi hria ila. Tun hun tha kan neih lai hian a fel chu ngaihvenin Lalpa i pan thuai ang u. Chutianga kan tih chuan Lalpa hian amah pantute tumah a hnar ngai lova kan thlarau tan chawlhna kan hmu ang. Kan thlarau a dam chuan rilru leh taksa damna chuan a zui ngei ngei si a. Chutah chuan kan lawm ang. A hnen kan thlen hunah phei chuan kan lawmna a kim vek tawh ang. Luka bung 12 chang 54 atanga 57. Tin, mipui hnenah pawh chuan thlang lama chhum chhuak in hmuh chuan ruah sur dawn in ti nghal thin a, tin, a lo ni ngei thin. Tin, chhim thli tleh in hriat chuan thaw a sa dawn e. In ti thin a, tin a lo ni ngei thin. Nangni ver vek te u, khawvel leh van awmzia pawh in hrefiah thiam si a. Engatinge tunlai thil hi in hriatfiah thiam loh hi? Engatinge nangmahnin a fel chu in ngaihtuah loh? Lalpan malsawm che u rawh se.